Ricky episode 5 di zun nge ruihhlo zun pathian wangin OST katan damna ni Sunday zi ngalo thlen chuan chu ni lo thleng chu ruah surin bulron chan ma se Ricky po in khom chu tumru ve boka chon e kham thleng chuan ruah chu la surna sakher mai ma se in khom tura in siam malmal pa chuan OST a hmuam chu aril ru na ngai to awangwanga OST hi alo lawang ti hlau kher mai ashing nun khwal zin kong azo zel na tura hian ma ason tir tak mewani ti mu theina lang mewa aru machanga in khom bek nen smart tak maya aron chuak chu anaw mula chuan in khom ve do na mi avalom ve kalwa lang o alo ti wang chuan anaw in siam chu sitting room a chuan phone khoi nau pa in alo nga ka anu le pa te po in khom turin an ron chuak ve che a an room atangin apa hian mama atimai china mama in khom do nim ni alo ti ta ka chuan Ricky chuan in khom ka tuma ti in alo chang wata kan lo han kal sanang cheu ti kha ni naw nen in lo kal rual don nia ati ta ka chuan Ricky chuan alu chu lo budeu ngata WhatsApp pa chuan lu tin lal thani chu a online nim ti a en ngala alo online si lawa in khom nuam o ti in message anut chia anaw chuan ron avin biak in lam chu an pan dun ta a Ricky po kumthum vel biak in a lut to lo ti taka biak in an lut chu nuam ati hle mai in khom ban biak in kota alo ding chu an ke chi pili dar chuan ron chi bai ngal vatin kha Ricky chui dam mo in mu wa khat ve kanin mu ni chuan biak in kothini zel to se avalom don ve o alo ti a Ricky ril ru chu dang ta sar mai le KGP leader chuan naktuk zan KGP in khom na po mu che ka in be se don nia alo ti le a Ricky po chuan odame nia in khom zel kan tuma nyang chu alo ti ve wata Ricky hian he OST hi avan chhor don tak em o biak ina pathian faka choi moi turin akal ngal zatania hetianga omzel chuan engkim ti thei kan pathian khian a thla thlam lo to pang a ompui zelanga a hnung ber pu a hmasa ber thei ani biak in gate apel chuan a phone chu foreign lal thanina message kha mutu empty an en thuaya awa han lom em in khom bana chhun thingpui in turin local la ti in a ron chang le thi alonia Ricky chuan lal thani te in a kal tur chuan an in lama chuan car la turin a ho kwal zwaya lal thani ril ru pu ahlim kher mai a hmangai ber kum tam tak biak in lama kal ngai to lo biak in kong azo mewani lal thani po chu aril ruwa pathian ne na tong trai mal pa in olal pa khongai takin Ricky a in ne na ron in hlan na hi lo ngai thlak sakla akut le ke ya lo chella a hnung dolin nang hi ma shwai tu lo ni molang che ati mola alung chelu tuk chu mi tuiron far fapa Ricky po kar khal pa in a en ngai to na sa le mai OST hi changkai takin le an khal ngil zel tu atan le pathian nai nan man tlat atum hle maya avaro pui tak engtin ye dun man zel dan tur chu hunin ala shilang chu aril ru thol hok na pakhat po ahma a ril ru she om taka alo om chin na pakhat chu lusi kha khanu ril ru chelu tuk ne na an chanchin chulal thanin a shiat vek to wang ni mani samaritanan kaldun an holam khan in thlashung taksi in lal thani chu shil ta veka lal thani la chuan swal lama akal le ber chu lau takin Ricky thil soi zong te chu alo sha thiam pui ema hetia Ricky po tun thlenga eng thol taka a om thei phat na hi ani central zel ho in kom po an lo bang ve chia hemini hian pon lama tangin rongbol tu an nei wangin an mani room chewa an lu ma in thingpui in ho na an neya rongbol tu te ho khan thingpui me tur changle thingpui pol tur bok nu te ti vel an ron kena wangin tui ti takle por taka an eyan in zo nu chuan an room lampan chuan an kalta nak hloma heta ming thana po zel lama number 4 ngeina chance atan azuk mang ta hlo kha ania mani room lampana an in zui dwa ming thanan a hmu chuan aril ruwa pathian in hna athok ni ngei turani
zel tang mi chi sang sang mel in anglo pui pui a chen tual that ma ni nu le pa te a chung khat zong zong that mang vek te ma ni bial nu that te pong swal case ma ni fanu nge te le nau pang pong swala wanga kum som thum thleng tang tur te an ni nok hloma a chen kum khat te a chen thani te an mel ain an lo ang bokin an tan hun in anglo tak tak heta zel tang veng tu an mela po paron lo ve tak tak te thu oi taka ma ni room lampana thu oi takan inzui dem dem a hmu chuan pathian thu ti hian a hne na alo thleng hlol mai hian a hria a swalna tin rengi ti lai khan ka hoisan ngai me alo che a ka fapa engtika nge ka hnen hi lo thlen veng o ke po itang crossa ka tharau ka thla sin ti hian ka thin lunga aron ri deuh thluk thluk maya heng number 4 te po hi atan pathianin a hne na thlen the nan manrua alo mangani mo ti in aril tong chaina anei ngal mola room an thlen chuan calendar chu en le in thlakhat le ni tlem te chaw a om to sia a chwa hun huna chuan phak ang tok tokin pathian rong bol ve tumin ain bot sai sau sau to don ani ti in ril ruhlim takin zel chunga po hun man zel atum ta a chundar som pahni a in chiar ngakin mani mutbu cheu thut chuan an thumuta ar hloma chuti lai chuan riki po Sunday dress nen lal thani te in alo thleng ve chia an han in muchia chu lal thani chuan lo nui deuh sang in alo welcome vata in khom theimo duat alo ti vata ka chuan riki po chuan hlimmel takin o ro kha athareng mai sia ka in khom theilo ka hlau lu tuka alo ti zung zunga in chung lama in zui lutin sofa room a chuan an thu duna lal thani chuan enge ni minin meeting chu alo ti ta zawa riki chuan anuam in meeting po a hlok thla khop mai client satangin channa hunan manga thoktulama tangin thil chi sang sang min shila ho tu te kha an hming po kala shakim lawa director pushwaya khan atira thu chi sang sang ron soya ho tu te tangin mi pasam se ania ahming kha ka sheta mailo chupa chuan a soile a chupa jok chuan hepatitis chungchang tele HIV AIDS in kai theina tele a tho dan zel te hepatitis lau omzia tele samaritan malak na chi sang sang a soya chuan a topa dars an tita in ka sha chu chuan thutlem te an soile a kan bang ta ni ruihhlo chungchang le taksa angong dan te kha o avan hlok thlak tak em chuan dars member a khan cheng somin ani theya member a chuan kan in pe ve ngal chu ania ti a soilai chuan lal thani lom si chu a mela a hlimani ti sha thei takin a khide usanga lal thani te ompui nu parin thingpui le a me tui tak aron chop an eizo hnu chuan dar khat alo ri chep to a lal thani hna chuan ka ho phot don em ni chonu in khom le sham ka du boxia ati a lal thani po chuan la thlel viau ma se chutia in khom du phot chuan in khom se du boxi ale kut in vailo lau pa in riki po tlan liam ta biak in kota thlen chuan chonu in khom dar non chorik chep to awangin azunga biak ina chuan a lut ta thuaya in khom ho then khat chuan rikia biak in an han mu chuan an lompui ve khop maya biak in kota chuan chibai tu hi anei le zau thina in khom ban chuan riki po an in lama hotlang tanal nala chutia kaushan in khoma a mel an mu ve tak fo wang chuan veng chunga le kaushana chuan riki hming chu a ring ta hle maya KGP a sharing na a ading ve chia te chu ani le khathia mai ba ka chongkam thiam sa te aloni nen in khom ban me chuan KGP members hawin biak in kota an chi bai nak naka riki po biak in lama atlathum so ta hle mai in khom po nuam atita viawani OST khachu omlo se chuan tuna te hian ruihhlo wala boy ngei om sia ti in rilru thui tak kuchungin aruma chuan laptop khoi turin khumchunga chuan alon ve chia social media vela pathian thu zia chhiar tur akatanuk maile ma awahan son tak em pathian puina nen riki chuan malam chu apan zel ta a
Pawl tlak thla alo thleng ta reng mai minga pawh zel atangin a chuak chep tawh bawka zan pawh a helh holh wange amu tha thei meuh lo chu ni e mitin mai Christmas chu nuam taka hman tumin anin buat sai ta mup mup maya mani in le lo te chu siam tha in ti fai an in ti hmu hle mai ni sari thlasom pahnih sang hnih som pakua alo thlen meuh chuan rikia le lal thani te pawh chu minga hruai chuak turin central jail lampan chuan an tlan thlata a lal thani hi nurse ni ma se riki mamo na hi chuan tlan chhiat san hi atum lawa he nu hmangai na han na sat em dan hi chu o engtin nge he mi te pathum hian an hring nun khwa zin kong hi an zo zel don le